Welcome to AMA Official YouTube channel. Lunglawn mihrang val bung thumna ziaktu leh chhiartu Adriala pa Punte Pasal tha Ramthanga te ho pawh chu muang chang lutuk lovin an kal ve bek bek zel a. Ni a chawhnu her bawi tawh tihah chuan mual cheng ram chhung chu an dai lut ve reng tawh mai. Saizama chuan buk sak buai ai chuan puk remchang melh zawk mai chu a han rawt a. Midangte pawh chuan a tha zawk mai thei. Kan mit len zau deuh ila tiin an lo tui hmeh hnih ve ta bawk a. Tichuan puk remchang melh pah chung zel chuan an kal ta zel a. An piah lung tirek rawng hmun an thlen chuan chulai hmun chuan chal hlira mit a la ta kher mai. Chu lam pan chuan a thiante chu a hruai ta ngawt a. An beisei ber puk chu hmu chhuak nawlhin rin ai tak chuan chu puk chu a lo zau phian mai lehnghal. An luah zeuh zeuh tih hriat tak chuan a lo fai phian mai lehnghal a, mei chhemna hnuhma hlui tawh tak pawh a lo awm reng mai. Tui erawh tlem a hlat deuh vang chuan puk kawta hman mai theih tur chuan Saizama leh Chalhlira chuan mau satin an buaipui nghal ta zung zung a. Pasal tha Ramthanga chuan, Tikhan in pahnih khan lo buaipui ta ula, Zanriah hmeh tur ka han dap chhin ange aw tiin an thlang lam pang kawr ruam chu a zawh thla ta thung a. Kal pah chuan lungte phawkin chakai lian fe fe chu a man thla ta nghauh nghauh mai. An ei khawp pawh rei lo te ah chuan a man ta thuai mai reng a. Puk lama let leh mai a tum lai chuan saza eu that that ri chu a hre ta tlat mai. Fimkhur leh thawm dim zet chuan Chu lampang chu zawh nghalin lungpang rem lutuk lova a lo per kai nalh nalh chu a hmu ta mai reng a. Chak ai ngawt ei ai chuan tlemin a zia deuh mahna ti rilruin tlem chuan a han veh hnai leh zual deuh a. Tichuan a kah nuam tawk vel a nih takah chuan silai chu uluk taka tinin chu saza chu a kap ta thawr mai. Chu saza chu a fuh chiang bawk aniang, a rawn lum thla nghal bup bup mai a. Chalhlira te thian dun pawhin silai ri chu lo hriain, Tumbu ngawt zawng kan hmeh dawn bik lo ve tia nui sukin Chalhlira chuan, Thiana, kan thil buaipui lai hi tikhan nangmahin lo buaipui chhunzawm mai ta che. Parama chu ka zukpui ange tih leh kal chu a rual nghal a. Reiloteah Chalhlira pawh Pasal tha ram thanga bul chu thleng thla thuaiin saza chu zo zet hian a han pu deuh lawp a. Tichuan, an puk hmuh chhuah awmna lamah chuan an inzui chho dun ta nghal a. Puk an han thlen chhoh chuan Saizama pawhin puk kawtah chuan tui a lo haw tir to to tawh a. Chawchhuan tumin an a lo buaipui mek a. Pasal tha Ramthanga'n kalpa a hnah lak a put khawm ṭun chu lak sakin Param, chaw saw lo va chhuak mai teh, kha chu keini pahnih hian kan lo buaipui ange tih leh nam kat dawrin an che nghal dun sawk sawk mai. Pasal tha Ramthanga pawh chu a naute thil tih dan chu nuih sukin chaw chhuang tur chuan a kal ve ta mai bawk a. Saza pumkhat te lek lek chu anni pahnih pasal tha nitina a lo hrual te tan chuan rei buaipui ngai ni hek lo le. Rei lo teah an thian dun chuan an chan zo ta thuai a. Chalhlira chuan, Thiana, a repna tur hmanrua mau ka han sat lawk ange aw. Nangin thing lo fawm belh mai ta che tih leh liam chu a rual nghal a. Saizama pawh i he lo chuan thing fawm turin Chalhlira liam hnu lawkah chuan a kal ve ta nghal bawk a. Chalhlira leh Saizaman puk an lo thlen leh meuh chuan khua chu a thim deuh chhulh tawh mai. Pasal tha Ramthanga chuan a chek leh a sa tha lai te chu chhumin chakai chu a lo chhum hluah bawk a. An han che zung zung a, leng len hun awm velah chuan sarepna tur chu siam zauhin an han vawm kai zung zung a. A ruk kawl leh a sanawi chu Chalhlira chuan puk sirah chuan chhung vumin kan thiana khan A rawn ṭam hneh duh takah a han ti zauh a. Saizama pek chuan, Kei chu min ti dawn, min ti na dawn lo mah se, ka ngaina teh chiam lem lo ania a rawn ti chhuak deuh phung a. Chalhlira leh Pasalṭha Ramthanga chu nui dun sukin zanriah chu an siam zui ta nghal mawlh mawlh a. Chutia zanriah puar el eva an ei hnu chuan vaibel te zuin an titi zui ham ham a. Chalhlira pek chuan Param, kan kalna turah hian buaina in min hmuak dawn tlat a hriatna ka nei deuh chu mawle, zawi thawp sat chuan a han ti a. Saizama pek chuan a that nasa chu mawle thiana, kan inzirna pawh a taka hman chhin a chak awm lo mawle. Thiana, i zam chhe nghal der elaw tiin a thianpa chu a han a han en ang he haw a. Chalhlira lah chuan, E khai, zam lah lo ve a, nunna hi a hlu em a, pawi sawi lovin an tuar hrep zel hi ka rilru nuam thei meuh lo chu ni. Ka tet te tang tawh a, chutiang tuar chu ka ni a. Tu bulah mah ka la sawi chhuak ngai lo nain ka nu min hrilh dan chuan ka pa khan in mal beih ralah chuan tumahin an hneh thei ngai lo thin a. Mahse tum khat chu mi sawm zetin an beih rawn a, chu em zawng ka pa pawh chuan a pal chhuak thei lo a ni awm tak a ni. Chutih lai chuan ka nu in kei min pai mek a, ka pa a boral hnu khan ka nu chu hmuh sit a tin reng reng diriamin a tuar thei tawh a tu a tuar thei tawh lovin thla thum lek ka nih khan tuna kan khuaah hian min pempui ta a ni a han ti ta char char a. Pasal tha Ramthanga chuan, Chala, tunge i pa chu tiin rang takin a lo zawt nghal vat a. Chalhlira pawh chuan zawi sup hian Lungtian pasal tha zam lo a ni e a han ti chu pasal tha Ramthanga chu a meng kawk kawk mai. A pasal tha ngaihsan ber mai leh tluk lo enah lo en thin ngei mai fapa a kai hruai thei chu amah pawhin mak a inti zawk hial a ni. Pasal tha Ramthanga vek chuan, Chala, tunah chuan engkim ka hre thiam ta. Vengtu thleng thlenga i nei pawh hi thil mak a ni lo ve. I pa te chu khual kai khawpa pasal tha hmingthang dikna dinpui thin tih ngata mite hriat a ni thin. Chu chu nang pawn i pa i chhun theihna tur a ni a, chu chu vawngin nunpui tlat ang che aw. Chapo lo la, midangte tan malsawmna nih tum zel a, chu chu i pa duhdan pawh a nih ngei ka ring. Tlangkam atanga ka hriat danin khuai kham ho leh Lasi ho hi nasa takin an indo chiam mai pek a. Lasi ho chuan an hneh dawn tak lovah chuan i pa hi an pun tawp a ni awm e. Ani lah chuan chung huai ho chu an bu zawl thleng luh chhuahin hnehna ropui tak chu a chanpui hial a ni awm e. Chu vanga nang pawh khua vangte chhinchhiah hial i niin ka ring hial asin. Sunhlu kungah thei dang a rah ngai lo tih upa te an sawi hi a lo dik chawk a nia tiin a thil hriat te chu a han sawi chhuak a. Chalhlira te thian dun lah chuan ngaihnawm ti takin an lo ngaithla dun kar mai. Meite an tuahna bawk a, an sarep pawh chu sawr tluk tluk mai. Chutih lai chuan Keipui Chalvar chu puk ko tlangah chuan rawn chhuak thutin Saizama chu a phu nasa kher mai. Chalhlira chuan lo be vatin, Pasal tha, hetah hian lo kal rawh, heta hi i chanpual ka dawh aw tiin a lo be vat a. Chu Keipui pawh chuan Chalhlira biakna chu hrethiam takin chu lam chu panin bawk chung chuan a khel ri ta bawp bawp mai. An sarep te chu let kual thuak thuakin mei a na bawk aniang, rin ai tak chuan a inrep hma hlawm a. Chutia mut mai an tum lai tak chuan Keipui chuan thil hriat nei tih hriat zet chuan beng a tun deuh hra hrain a ding chhuak nghal zawk a. Chu chu Chalhlira chuan hmuh hmai hek lo le. Rang taka silai ban pah chuan Pasal tha keiman kan chhiar enge tih leh thim zingah chuan a put bo nghal daih mai a. Chu keipui pawh chu Chalhlira kal lohna lamah chuan rang taka pil bo nghalin Pasal tha Ramthanga te pahnih pawhin an silai chu rang taka en dikin mei chu an thelh nghal sawt sawt a. Chalhlira chhuak ta chu thawm dim leh thawm ngai chang pah chung zel chuan a tawlh hriau hriau a. Rei pawh a ni lovang tihah chuan thawm chu a hre ta mai reng a. Awmhmun siam remin thawm chu a ngaithla ta kar mai. Chutah an lam pana lo kal mek te chuan, Lalfanu, intichhel la kal hram hram rawh aw. Kan thleng tep tawh nia. Hetah chuan tuman min rawn hmu lo ang. Kan ram chhuah apianga kan riah thin a puk kan thleng tep ania tiin an Lalfanu chu an lo fuih ve sauh sauh a. Chalhlira chuan an rin ai hmaa buaina an tawk ta chu mak a ti zawk hial a ni. Chutah kawng tumah chuan chhuak chhovin chung lo kalte hmuh thei ngei tur chuan a han ding chhuak a. Chung ho chuan an hmaah tlangval naupang tak ding an hmuh chuan an phu nasa kher hlawm mai. An zinga pakhat chuan, Nang kha tunge nih? Ka kap hreh hauh lo che nia tiin a rawn vo ta chhar chhar mai le. Mahse Chalhlira chuan aw dam dap mai hian, Pute u, hmelma ka ni lo ve. In khaw lam pana lo kal mek kan ni. In Lalpa lungphun hmang tura a unaupa khua lungrawn atanga lo kal kan ni e tiin dam dap chuan a han sawi a. Chutih lai tak chuan an hnung lam atang chuan keipui lian zet hi a rawn rum nghal chhur chhur bawk a. Chu tlangval pahnih leh nula chuan an hlau kher mai. Mahse, Chalhlira chu rang taka lo inrawlh vatin, Pasal tha, hmelma an ni lo ve, a han ti vin deuh thawt takah chuan mei khup zul zul chung chuan Chalhlira bulah chuan a rawn phei ta hna hna a. Chung tlangval te chuan an thil hmuh chu an awih lo lek lek a ni, mak an ti luk tuk chu an en ngar ngar mai. Chalhlira chuan, E khai thian teh u, hlau suh u, a ti na lo vang che u tih pah chuan in puk sawi chu kan lo luah kan lo luah lum mek a, ti rawh u le, min zui rawh u tiin chung ho chu a han hrilh a. Chung tlangval pahnih leh Lalfanu chuan ngawi renga zui ve nghalin an hnung lama keipuiin a rawn chhawm erawh nuam chu an ti teh chiam lo ni chuan a lang, an hawi deuh hrek hrek mai. Rei lo teah puk chu thleng chhovin Chalhlira chuan an intawn dan vel chu a han sawi thuak thuak a. Pasal tha Ramthanga chuan dil chhut tak chuan thil awmzia chu a han zawt a. Tlangval pakhat zawk chuan, Keini hi mual cheng tlangval kan ni a, kan Lalfanu Darpui hi thleng ang pasal thain hmel duhin tha zaia indil pawm lovin hnehchhuh min tum a. Kan Lalfanu hian a lo duh chiah lo bawk nen, Lalpa in ti hian bik bopui turin min ti ta ngawt mai ni. Helai puk hi kan ram chhung niin kan riah fo na nih vangin kan rawn pan ding deuh ngawt mai ni e tiin thil awmzia chu a han sawi chhat chhat a. Saizama chu lo sa phatin, Tu chuan maw ka unautu chu lo beisei a tih pah chuan a chempui chu phawrhin a vilik ta zauh zauh mai. Pasal tha Ramthanga chu lo inrawlh vatin, Keini hi in lal unaupa khua atanga lo kal kan ni a, hei kan lal fapa hei hi a ni a, thlamuang tak khan han awm phawt mai teh u, a bak zawng chu kan sawi ho tha leh dawn nia ti charh charhin an mikhual te chaw ei tur chu Chalhlira chuan a lo chhum mek thung a. Saizama chuan Lalfanu Darpui chu panin, Ka farnu, hlauin zam reng reng suh, i nau ka awm chhung chuan tumahin an ti lung ngai tawh an ti lui ngai lovang che tiin a lo hnem ve mawlh mawlh a. Mualcheng Lalfanu Darpui pawhin unaupa a nei tih a hriat meuh chuan a thla chu a muang deuh huai mai. Mahse a nu leh pa erawh a ngaihtuah tak zet zet thung si. Mualcheng lam an khual ten Zanriah an bar ve meuh chuan a tlai tawh hle mai. Saza chek leh chakai te nen meuh ei an ni bawk a, an ril a lo tram tawh bawk nen dul hmul khat phuarin an ei ngheng mai ni. Darpui pawh lungmuang tak chuan chaw chu bar ve in puk ko tlanga keipui ui thut vun chu a thlek leh zauh zauh thin a. Chutiang taka chiang chuan la hmu ngai hek lo le, a nel mawlh lo chu ni. Tichuan zante rei takah chuan a rem dan danin mutna te siamin an mu ta thuai a. A tuk zing an ramhnuai khualval te an harh ve meuh chuan Chalhlira leh Saizama chuan tuk thuan an lo peih diam tawh mai. Inthlahrung zet chuan an lu thak lo pui chu an hiat an hiat mai a. An inthlahrung hmel chu Chalhlira chuan hmuhin, U te u, Heng te chu keini naupang zawk kan awm chhung chuan kan tih tur a hlawm tiin a lo chhang thuai a. A nihna takah chuan chung mual cheng tlangval te ai chuan naupang zawk fe mah se, pumrua erawh chung ho chuan an tiat lo dun kher mai. Chalhira leh Saizama hi naupan te tata nun chalzin reng reng khaw sa leh pasal tha Ramthanga zara satui hang hawp ngun tih hriat taka an taks hriat takin an taksa a insiam chakin pasal tha Ramthanga ngei pawn mak a thih tih khawpin thahrui an nei reng a ni. Pasal tha Ramthanga chu muang chang a lo tho chhuakin Naute u, tuk thuan in peih tawh chuan han siam zung zung ula, chaw ei khamah khaw lam pan chuan kan vaiin kan kal ang a han tih pah chuan sarep tlar put mai chu a han lawk nghal zung zung a. Mualcheng tlangval pahnihte pawh chuan Saizama leh Chalhira chu pui vatin tuk thuan chu siamin an kil ta thuai a. Tuk thuan an bar mawlh mawlh lai chuan Chalhira chu lo tawng chhuakin, Heta tang hian khua chu engtia hla nge la ni reng reng a tiin Mualcheng tlangval te chu a han en a. Tlangval pakhat zawk chuan hla tak chu a ni hran lem lo. He lam kawng hi a kawng a chheng chhiahin duangin kal a sawt lo bawk a, chawhnu thlang herh velah chuan kan thleng thei mai ang tia lo chhangin Saizama chuan U Darpui, i kal leh thei ngem tiin han zawt dak dak a. Darpui pawh chuan lu lo bu nghat nghatin chaw chu an bar zui ta mawlh mawlh a. Tuk thuan te an bar fel hnu chuan Vaibel te han zu khawmuang leh te te in Chalhira leh Saizama ten sarep chu in ah semin an hma bak tih tur ko tak lungkham em em lo chuan an pen chhuak zui ta nghal a. Chutia ngawi renga an kal mawp mawp lai chuan Saizama chu lo tawng chhuakin Ka param, i naute hi enge kan theihna chiah fiah hun min siam sak ngei ang che tiin a dil ta tawp mai. Pasal tha Ramthanga pawh chuan muang chang hian Khualkai khawp pasal tha te hian tawn hriat an nei tamin an lakah pawh fimkhur a ngai hle thin a nia aw. Tin ka hriat suah lo chuan thleng ang pasal tha hi pasal tha ver ther tak a ni an ti fo thin a. Hnung lam atanga mi tha pawh a hreh vak lo ni te pawn an sawi hial a ni. Hmeichhia leh naupang chenin kut thlak pawh a hreh vak lo ni awm tak a ni a han ti char char phawt a. Ka rin tawk lo lam cheu ni lovin chutiang hmachhawn tur chuan tawn hriat in la nei tlat lo va, chet sual hi thil ho tea awlsam deuh tur a nia aw tiin a han chhang zui leh mai a. Eng pawh ni sela, han thleng te te phawt ila a tla chawp zelin le. Keipawh milu ka khai lohna rei ta khawp mai. Tha te pawh naute u, a thum zo mai dawn alawm le. Tia nui deuh vur vurin a pen sau pawk pawk a. Chalhlira chuan, Param, kan chawl lawk dawn em niang? Hei kan u Darpui hi a chau lutuk ange a han ti takah chuan harh chhuak thutin, E khai, nula kan kalpui tih lam reng reng ka lo hre tawh hleinem, ka lo theihnghilh daih lo mawle. Tirule chawi la tha tak ang, tiin amah chuan mawng chu a han hung nghal zat a. Vaibel te chu phawrh chhuak sap sap in an han pak talh talh hlawm a. An tui pai te in in thlansa zualpui a reh hnu chuan muang chang in kal an siam leh ta thuai a. Chawhnu thlang her hretah chuan mual cheng khawlung dawh chu an chuang chhuak ta hlawl mai. Rei lo te chu thu thlan dai zawk in khaw chhung lam chu an han thlir vang vang a. Khaw chhung chu reh kher mai. Naupang thawm tak ngial pawh hriat tur zuk awm hauh lo a mawle. Chalhlira chuan zawi te hian a nuam dawn e a han ti thawp sat a. Pasal tha Ramthanga pawh chuan Naute u in silai te ka han en dik leh te te phawt teh u khai tiin amah pawh chuan silai chu a en dik nghal zui zung zung a. Tichuan an inpeih hnu chuan khaw chhung lam pan chuan an inzui leh ta ṭham ṭham a. Khaw chhung chu rawn lut ril zelin mihring hmuh tur pawh an awm miah lo chu mak an ti hlawm kher mai. Chutih lai chuan Chalhira beng fing tak chuan mi pakhat au lauh lauh ri chu a hre ta tlat mai. Chu pa chu a va han inhro nasa a va inhro sa nasa ve mawle a ti chhuak phawng mai a. Pasal tha Ramthanga chuan Chalhira thil sawi atang chuan thil awm dan chu hrethiam thuaiin Laltualah mipui an khawm a ni maw? Mai mai chuan leh a ti chhuak ve ta nge nge a. Ding takin Lal lam chu an pan ta thuai a. Ral khat atang chuan tu emawni hian mipui lam hawi hian Lal luh ka sang atang chuan thu a lo sawi mek chu an va hmu thei tawh. Lalin pawh hnaih phei zelin Lal luh ka pui a, Lalpa kam loah an phuar bet tlat pawh an hmu chiang tawh kher mai. Saizama thinrim chu a ipte pui zelin a chempui chu phawrhin a kal turh turh mai a. Thleng ang pasal tha pawh chuan chung an lam pana lo kal te chu rang taka lo hmu thuaiin, Kha, nangni kha engvangin nge ka nupui tur in lo thuh ruk a? Naute u, nula saw ka bulah rang takin rawn hruai vat teh u a han ti vin thawt thawt a. Mipui te pawh chu hnung lam hawi nghal thupin tlangval pahnih chu rang taka tlan nghalin pasal tha Ramthanga te bul an thlen chuan pakhat zawk chuan darpui ban chu a rawn vuan nghal chat a, chumi rual deuh thaw chuan a ṭe zui nghal that bawk a. Khatia darpui ban a vawn rual chiah khan Saizama chem chu phet thla nghal vuaiin chu pa kut chu a bung chiang khawp mai. Pakhat zawk chuan a silai ken chu a han lek kang a, Chalhlira chuan, Tum duh suh, min kap hman chuang lovang tih pa chuan chu pa silai chu vuan lawkin a tlawh zui zawt mai zawng a hlawm chiang kher mai. Chalhlira chuan a silai phih thlak sak chu a bula mual cheng tlangval kal chu kha lo keng teh a han ti zui a. An che rang lutuk leh an kut thlak na lutuk chu an bula kal ve reng mual cheng val te pawh chuan mak an ti kher mai a, tluk lo en hian an en nghal he he mai ni. Chu thleng ang pasal tha chuan tute nge ka naute kut thlak ngam kha? Ka hmaah hian in rawn insawifiah ngei a ngai ang ti chung chuan Chemtum nen luhka tlang sang atang chuan zuang thlain Laltual zawlah chuan chung ho nghak chuan a ding kak ta hah mai. Mipui chuan kawng lo kian nghal duak duakin Laltual zawlah chuan mi hrang val te chu an inhmachhawn ta ran mai a. Pasal tha Ramthanga chuan nelawmna reng reng nei lo, mahse dam dap si hian mi che thei lo, vau be ang ngawt zawng kan ni hauh lo a nia aw. Hun tha tlem i la nei, dam in la thlahlel a nih ngai chuan khua hi rang takin i naute nen hian chhuahsan nghal rawh u a han ti vawt ruih a. Chu pasal tha chu za em em hian nui chhuakin, Tuin nge kei lian hri mai thu pe turin ti reng reng che a? Uih dawi zawk ang maiin ka tlan chhe ngai lo ve a ti rum ta al mai. Chu veleh Chalhlira chuan, Chuti chu i thi dawn tihna nih chu a lo ti ve nghal zat a. Chalhlira chu rum em em a melh pah chuan, Naupang emaw, naupang, engmaw i sawi? Ka bula tawng thlah dah hi thihna nia sin tih pah chuan Chalhlira chu a kawk ta vah mai. Chalhlira lah chuan a chempui chu phawrhin a silai chu midang pe te te in, A nih, tunge damrei zawk chu kan en dawn em niang tih pah chuan Lianhrima hmaah tak chuan a ding kak ve ta hah mai a. Lianhrimala chuan chuti taka naupang te maina a hlau lo mai chu mak a ti zawk hial a ni. Thinrim aw khur deuh dut dut chung hian naupang pawh ni la ka dim dawn hlek lo che ni aw tih pah chuan a dawk chhuak nghal puat mai a. Chalhlira chuan ngun taka lo en karin Lianhrima chemin a nghawng zawn a rawn thlen dawn chuan veilam sira persawn zeuh pah chuan A tukhumah a han beng thuai mai zawng. A kut thlaktu tha a na bawk a niang. Lianhriba chu vaivut zingah chuan a hlawm chiang nawk nawk kher mai. Saizamala chu ngeiawm zeta rawn tawng chhuakin, Pasal tha, i va tlawm hma ve. Hmeichhia chiah i ngam an lo tih thin hi a lo dik a niang. Zawlbuk em pawh la kai lo hmaah i thal hma emai a han ti zui lung lung a. Thiana. Min lo kian ve teh. Ka farnu ka thu lo va, lo nei ngawt a tum man chu ka lo pe ve zawk teh ang tih leh pen chhuah chu rual nghal zat a. Chutih lai chuan thinrim hmai sen tel tul chung chuan Lian Shrima chu lo tho chhuakin, Nava, lo ngai tak rawh. I thianpa hi ka dah that zawh hnuah i tawng tam man chu i hmu khawp ang tia kal chung chuan Chalhlira chu a pan phei leh ta chhek chhek mai. Chalhlira chuan, Kha, keimah ve thung aw ti pa chuan zik zeka tlan chung chuan chhip thlak tur ni awm taka. Chem lek chung chuan lei hrula thleng tleng phei puatin a chem bil zawng chuan a ngal char a han khawn sak teh reng a nih kha. Pasal tha lian ṭhima chu a hlawm chiang ngei mai. Saizama chuan nuih saw leh hmusit fe hian, Tikhan maw, min dah ṭhat chui tum a, hmeichhia pawh va hneh suh tih pah chuan vaibel a siam kai san zui daih mai a. Lian hrima chu a tlawm ngai ngang ang kher mai. Muangchanga tho chhuakin a thawh pah chuan a kut vei lamin vaivut chu a ṭham tel zauh a. Chalhlira chuan chu thil chu a hmuh hmaih hauh lo. Thei leh thei lova bai suih suih chung chuan tawngkam chhe tin reng chuan a an khum pah chuan thi sawn rawh tih pahin vaivut ken chuan Chalhlira chu a han vawm nghal thawt mai a. Mahse Chalhlira chu Chalhlira chuan a chezia chu ngun taka en karin a rawn vawm rual chiah chuan vaivut khu pumpelh hman chiah chuan kun hniamin Na lua awm lo chuan a chempui chu vai chhuak zawkin lian hrima malpui chu a ruh lang rawt khawp chuan a thler phei ta duai mai. Chu zet zawng pasal tha ka ni inti tan pawh dinpui chi zia zang a ni ta hauh lo. Lian hrima chu ṭhing ṭhi hnawkin a chem chu thlavin a hliam aṭanga thisen lo chhuak pur pur chu hup beh tumin a bei ve tak nain a thisen a lo lum tawh bawk nen thisen chu a chhuak duh par par khawp mai. Thisen duk pui pui chu a rawn chhuak puat puat a. Thei leh thei lova lo dak chhuakin, Tlangval, ka hneh ngang lo che a ni e. Ka silai ngei khan ka nun han chhat teh le. Naute u, ka silai kha han pe teh u. Thei leh thei lo chuan a han ti ṭawk ṭawk a. Tlangval pakhat chuan an pasal ṭha duh dan tak chuan silai chu lain Chalhlira chu hlauh hmel tak chuan silai chu han pe a. Chalhlira pawh chuan lo la ve maiin Lianhrima chuan, Tlangval, kha silai kha ngun takin i lo enkawl dawn nia, silai tha tak a ni. Pawi pasal tha ta ka chhuhsak a nih kha. Khaile ka thih hma ngeiin i hming min hrilh thei em tiin a then chawk chawk a. Chalhlira lah chuan zam map lo hian silai cheng chu kavin pasal tha zam lo fapa Chalhlira ka ni ngai e a han tih meuh chuan Lian hrima chu meng kawkin sial rangin sial rang bawk maw tiin a han mai mi chhing vang vang a. Chutah meng chuang lo chuan Tlangval, i hna chu hlen rawh le a tih zawh rual chiah chuan silai chu puak durin pasal tha lian hrima awm chu a kaw nghal hur mai. Saizama chu rang taka rawn pen chhuak nghal nulin midang inhotupa thlavang hauh ngam in la awm em tipa chuan a han melh kual dan dan a. A tuate mah han chet chhuah tum an awm tak lovah chuan pasal tha Ramthanga chu lo inrawlh vatin, Phuar hlawm vek rawh u, an thi leh dam thua erawh Lalpa thu ni rawh se tih pah chuan Lal in chu pan chhovin Lalpa an phuar beh reng chu phelh mawlh mawlhin, Lalpa, keini hi i unaupa Lunglawn Lal suak tlai khua leh tui kan niin, Kan Lalpa in lungphun hmang tura a rawn tirh te kan ni. Khulai mi khu tiin Saizama kawh pah chuan, Khulaia tlangval khu, i u kan Lalpa fapa nih khu tiin a kawk zui nghal a. Lalfanu darpui pawh lo tlanin, Ka nu, ka pa tiin lawm avanga lungchhe chung chuan a tap hawm hawm mai. Khawmite chu lawm lawm avanga thawm nasa tak chhuah chung chuan anmahni lo tanpuitute chu tute chiah nge nih hriat chak tak chuan tumah ṭin zai pawh reh lo chuan Laltualah chuan an la awm ṭhup hlawm a. Lalfanu Darpui chuan ṭap deuh hliam hliam chung chuan pasal ṭha Ramthanga te nen an intawn dan chu a lo sawi ve mawlh mawlh a. Ka pa, pasal ṭha Lian Hrima thattu khuan Vengtu keipui lian deuh mai nei a han ti zui chu mual cheng la leh upa ho chu an ka deuh hau mai. Lalpa chuan, Chemte, engmaw i sawi? Enge i thil sawi awmzia hi tiin a lo zawt vat a. Darpui chuan an intawn dan chu a bul thut atanga sawi tanin a duh danin kha keipui lian zet mai kha a thunun thei mawle. Khawchhung kan luh dawn thlengin min zui a, tunah tak chuan khawnge awm ka hre lo tiin a han sawi takah chuan thil an sawi thui zel hmain pasal tha Ramthanga chu rang taka lo inrawlh vatin, Lalpa, pawi ka ti khawp mai. Tlemin kan lo tlai deuh hret a ni tiin a lo tlak khalh thuai a. Lalpa erawh chuan, Pasal tha, tlai lo ve a, a hun takah in lo thleng zawk alawm mawle. Nang leh i naute zarah kan buaina ber chin felin a awm ta bawk a. Lungphun tur pawh nangmahni hi lawm lungphun tur pawhin kan lo nghah cheu ni. Ka fanu himdam taka in lo hruai hawn lem vang leh ka khua min chawk buaitute lakah min chhan hi mi kan lawm tak zet zet a ni. Kha ti daih la, kan naua kha Zawlbuk a la kai lo tak tak em ni tiin zawhna mit meng nen Pasal Tha Ramthanga chu a han en ang he haw a. Pasal Tha Ramthanga pawh chuan, Lalpa, i hre dik alawm, a pumrua chu lian viau mah se, kum naupang te an la niin nitina ka kaihhruai leh ka fapa te ang hiala ka lo en thin te an ni alawm tiin a lo chhang mai a. Lalpa vek chuan pasal tha hmingthang zam lo fapa ni khan a inchhal nghe nghe in ka hria, ka hre sual emaw chu a han ti lawi deuh rut a. Pasal tha Ramthanga chuan Lalpa i hre dik alawm, pasal tha zam lo fapa ngei chu ni e tiin tha tak chuan a lo chhang ve leh a. Lalpa vek chuan ka pasal tha ngaihsan leh a tanpuina vawi tam tak lo dawng tawh ka ni nghe nghe sin. An pa fa chungah bat ka ngah ta hle mai. Lawmthu sawi nan ka se chi tha nupa hi ka pui chhuah ngei ang a han ti ta dap dap a. Awle, kha zawng kha tun tum atana bung thumna kan rawn dah theih te chu a ni leh ta e.